oh hei tilai hmuna varin te khotlang angin khutilai samlamina road block an lo nei wangin tilai hmuna tilai vai driver ten buaina ngemoni har sadnan to pal takin tin tilai hmuna kan lo dang vea suanin tilai khutilai an lo dan channi kaini hianin engma kan thelawa kan mizo driver te khutilai an dang beta tundin hmuna hianin kan thret china hianin mizo driver chin zong hi khutilaya laman khutilaya tang ron chhuatir lawa khutilaya lom tir hin latum tlata asam lam hianin an ma ni mi le sa chaw hi tunan ron thon chho an latum ri ni ten kan sia hei poi kan tia kan sarkar hianin hemi konga hianin ma min lak sak se kan du boka ten tilai hmuna driver om te hi kan du wanga tilai hmuna lo ti ding kan ni lova an ma ni sahim na kan ngai tu pui wangin tilai hmuna wareng te khomi puiten in thrualin tilai hmuna kan lo dang beta tin hei tilai hmuna aveng nei tu weme IOC branch te phei chuanin jinglama anei len tur thlengin tundin hmuna hianin an la tum sak zelani